Zainah thuchah pawimawh tak mai rawn sawi leh ka tum a, kan thuchah sawi tur te hmun taka min lo ngaihthlak sak leh turin kan sawm leh hmasa chauh a ni. Awle zana kan thupui tur atan chuan Israel fate thlaler zinkawng leh Adventist te tih thupuiah ka rawn thlang a. Hei hi Aigupta atanga an chhuah Kanaan ram an panna kawnga an experience thil tam tak atang khanin zir chhuah tur pawimawh tak tak kan nei a. Seventh Day Adventist te nun nen hianin a inmil em em mai a. Chu chu zanah hianin kan zir ho dawn a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Numbers bung 14 chang kua kan chhiar ang e. Lalpa chungah hel lo phawt mai ula, chu mi rama mite chu hlau bawk hek suh u. Kan chaw tur an ni mai. An inhumhimna chu engmah lo a ni a. Lalpa chu an kan hnenah a awm alawm, anni chu hlau suh u tiin an sawi a. Hebrai lehkhathawn bung thum chang sarih atanga chang kua i lo chhiar leh ang. Chutichuan Thlarau Thianghlim sawi ang bawkin vawiin hian a aw inhriat chuan thlaler thlalera thlemna nia an tih vui lai ang khan in thinlung ti kho suh u. Chutah chuan in thlahtute chuan mi fiahin mi thlem a, kum 40 chhunga ka thil tih te chu an hmu a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te kan zat tan a tharin mal min sawm sak theuh rawh se. Awle, he Israel fate Aigupta bawi atanga chhuak ten lei Kanaan an pan leh vawiinah hian Pathian Kohhran ho keini ringtute Setana bawi atanga kan chhuah van Kanaan kan panna kawng hi a lo inang chiah chiah a. Chu zanah hianin kha an thlaler khual zin kawnga harsatna an tawh te leh buaina an tawh te an thil tawn kha vawiinah hian keini tun huna mite min zirtirna tura ziak a ni a. Chu chu a inang em em mai a, kan khualzin kawng leh vawiina Kristian nun vanram kan panna kawng a inang em em a ni. Chu zanah hianin an thil tawn a zawng zawng chuan kan sawi vek thei dawn lo va. He Kanaan ram an panna kawnga an thil tawn hrang hrang pawimawh ka tih zual deuh deuh atangin vawiinah hian Pathian Kohhran ho keini ringtu tena kan zir tur pawimawh tak tak zir chhuah kan tum dawn a ni. Awle, Israel fate kha Aigupta khanin kum 400 vengvawng an tang a ni. Bawiah an tang a, Aigupta mite khan hnarum an thawh tir a, an vua a, an sawi sa a. Tichuanin insang in ropui tak tak an sak tir a, lei rawh chan an siam tir a, sal chhawr tak takin nasa takin cher rawk rawk khawpin an chhawr a ni. An duhthlan an awm thei lo, chawlhni pawh an serh thei lo. He Aigupta ramah khan Aigupta mite biak thin milem Pathian bak kha an hmu lo. Chawlhni, Pathian chawlhni te pawh hre reng mah sela an serh thei lo, a chhan chu bawi an ni tlat. Pathian rawng te kha bawl duh mah sela an bawl thei lo, mi salah, mi bawiah an tang tlat mai a ni. Hei hian a lo entir chu enge kan tih chuan keini mihring fate pawh hi bawhchhiatna suala kan tlukna atang khan Setana bawiah kan lo tang a ni tih kha a entir a. Setana bawi a tang chungin Pathian rawng a bawl thei lo. Setana bawi a tang chungin chawlhni a serh thei lo. Setana bawi a tang chungin Pathian tan thil tha a tih thei lo. Setana khan duh tawkin min lo bawi bet a, min lo sal bet a, thil sual tin reng min lo tih tir a. Aigupta miten duhtawk maia an chhawr a, Sir rawk rawk khawpa an chhawr ang mai khan vawinia keini pawh hi bawhchhiatna suala kan tlukna avang khan Setana bawiah kan lo tang ve a ni tih kha hei hian a lo entir a ni. Tichuanin Aigupta mite lakata Pathianin a chhanchhuah dan kha a ropui khawp mai a. Hremna chi hrang hrang in a hrem a, chumi hnuah Aigupta Pharaoh kha a thinlung a sak zel avangin a tawpah chuan kalhlen kut fatir tihhlumna hmangin a hrem ta a ni tih kan hria a ni. Pathianin Aigupta ramah khan Israel fate kha Beram in tal anga a ti, kum khat mi. Chu chu A thisen in langa kawngkhar lu chungah leh biang tawn tawn a in tat anga, tichuan a sa chu in rawh anga, hnim khah nen, in puan in veng anga, pheikhawk in bun anga, tiang nen in buatsaih in chhuak mai thei turin in buatsaih anga, a sa chu in ei ang a ti. Tichuan, an chumi zan chuanin Vantirhkohin Aigupta ram a rawn fang dawn a, tah chuanin thisen intahna in apiang chu a kal hlen ang a, thisen intah lohna apiang chu a lut ang a, an fatir a tihlum zel dawn a ni, a ti a ni Pathian khan. Chutiang chuan an ti ta a, kha mi zan kha an fatir thin a rapthlak tak mai a thleng a. Mahse, Aigupta mite an thih pup pup lai khan Lalpa mi Israel fate erawh chu thisen hliah khuhna hnuaiah an awm tlat avangin an him ta a ni. Kha khan enge lo entir kan tih chuan Calvary Cross a Pathian beram no kan aia thi, a thisen liah khuhna a zar a, chhandam kan lo chan kha a lo entir a. Kalhlen kut beram no an lo tal khan Lal Isua Krista a lo entir a. Korinthon kan bunga chang sarihah chuan kan kalhlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu tiin Krista kha beram no, Pathian beram no kan kalhlen kutna a lo ni a. Amah thisen hliah khuhna hnuaia awm apiang te chu tihboralna laka ta an him a ni tih kha kan hmu a ni. Hei hian lo entir chu vawinia Isua Krista ringa a thisen zar a ngaihdam ka ni a, Pathianin ka sual a ngaidam a, amah chu ka lal leh ka chhandam tawh a ni tih pawma ringa a thisen rinchhantu apiang te hi an him dawn, chhandam a ni dawn tih a lo entir a nih chu. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tah chuanin. Aigupta atang khanin beram thihna leh fatir thihna thisen, beram thihna thisen hmangin Lalpan a hruai chhuak ang khan keini pawh Isua Krista thihna a thisen zarah Pathianin Setana bawi atangin min lo hruai chhuak ve a ni tih hei hian a lo entir a ni. Tah chuanin Pathian khanin Israel mite kha Aigupta bawi atanga hruai chhuah ringawt kha Pathian tum a ni ber lo va. Enge a tum kan tih chuan hruai chhuah Aigupta ram chhe vel a dai vela khati an awm awm a awm tir kha Pathian thil tum a ni lo va. Khawiah nge hruai thlen a tum kha? Kanaanah a ni. Aw, Kanaan-ah hruai thin a tum a ni. Chutiang chiah chuan Pathianin vawiinah hianin nang leh kei pawh Setana bawi ata Kraws-a Isua thihna avanga min chhan chhuah, min hruai chhuah rikngawt hi Pathian tum a ni lo va, khawiah nge min hruai thlen a tum? Van ramah, van Kanaan-ah min hruai a tum a nih chu. A lo inang khawp mai tiro maw? Hetiang hianin en ila, helaia a hnuai kila a mum khi, khi khi khawvel sual boraltu Setana bawi kan tanna kha a lo entir a. Tichuanin Kraws-a Isua Krista thihna zarah khan he Aigupta bawi Setana bawi kan tanna tah kha kan lo chhuak ve a. Tichuanin Israel fate erawh kha chuanin lei Kanaan an pan a, maw? Keini vawinia Pathian Kohhran Seventh-day Adventist te erawh chuan van Kanaan kan pan thung a ni tih kha hei hian a lo entir a ni. Tichuanin Aigupta atanga chhuak Israel te kha Kanaan ram thleng turin khatia Aigupta atanga chhuah khan Kanaan ram kha an thleng nghal mai lo va. Kanaan ram thleng tur khanin a karah khan thlaler ram pilril thlaler rum vung vung mai, thlaler ram ro vaivut khu leh thawnga leivir leh thlipui thlilum hut hut mai tlehna hmun, khawmual kaikuang leh rul chukna mite awmna hmun thlaler panga kal tlang a ngai ni. A hmasa berah chuan Zin thlaler, Sinai thlaler, Sin thlaler, Paran thlaler leh Sur thlaler, thlaler panga nih chu a turu khawp mai. Thlaler chu kan hria tiro maw? Tui a awm lo, vaivut khu leng mup mup mai a. Dai pawh tla lo hmun thenkhatah phei chuan thlaler ro char tak takah phei chuan maw? Khilum hup hun hi a tleh a, chumi kal tlang tur phei chuanin a har em em mai ni. Khawvelah hian thlaler zau tak tak a awm a, chung kal tlang tur chuan an inbuatsaih nasa thin a ni. Ngaihtuah mah ula, thlaler pakhat chauh pawh ni lo, thlaler hmingthang tak tak, rapthlak tak tak, Tui awm lohna, ei tur awm lohna, hmun ral chi leh hmun hrehawm, khawmual kaikuang, sehna mi leh rul tuha chawngkawr rul chukna tak tak awm teuhna hmun kha thlaler kha Kanaan ram thleng tur chuan an paltlang a ngai ta a ni. Chu chuan a lo entir chu eng nge kan tih chuan vawinia Aigupta Setana bawi atanga chhuak te hi vanram thleng tur hian direct a han zuan luh mai thei a ni lova, Kristian nun kawng bum bo leh harsa thlemna thlipui tin reng ina a nuai velna thlaler ram hi kan paltlang ve a ngai a ni tih hi hei hian chiang takin min zirtir a ni. Tichuanin Pathian khanin khang Israel mite Aigupta atanga hruai chhuah te kha, kha thla leh rapthlak zet mai pal tlang tur khanin anmahni kal kala kal turin Pathianin a ti lo va. Enge hruai tura a pek kha kan hria em? Min chhang thei kan awm em? Thla lerah khan engmaw? Aw, chhunah chhum ding leh zanah mei alh dingin Lalpan a hruai dawn a ni. Chhunah chuanin nisa khawlum sa lutuk laka hliah khutu atan leh an kawng hruaitu tan Lalpan chhum a pe a. Chhum a zam chuanin a hnuai kha hlim khup mai a ni. Kha khawlum sa lutuk tuar lo tura hlim nuai hlim nuam dai dupa an kal theihna turin Lalpan chhum a pe a. Zanah Kawng an bo lohna turin, an kawng an hmuh theihna turin mei alh ding lian pui mai an hma hruai bawk a, chumi engah chuan an kal bawk a. Ka ngaihtuah thin a, khati hun lai khan lo awm ve ila a ropui dawn a nia tiro maw? Khatiang chhum ding hruaitu leh zana mei alh hlawm ding han hmuh te kha chu Israel fate kha hel hel tur chu ni lo mawle te kan ti thin a ni. Mahse a hunah khan lo awm ve ta ila enge kan han ang aw. Mahse unau duh tak te u vawinia hianin Lalpa in hmuh theihin chhum dum leh eh chhum ding leh mei ang dingin thlalerah khan a hruai a. Tichuanin Kanaan ram an thlen thuai theihna tur chuan kha chhum ding leh mei alh ding hruaina atanga peng miah lo turin ding lamah emaw vei lamah emaw peng lova kha hruaitu kha an zui zel chuan Kanaan ram kha an thleng thuai dawn a ni. Chu chuan a lo entir chu enge kan tih chuan vawinia ringtu Pathian Kohhran ho keini Adventist te hi he Aigupta Setana pawita chhuak te hi van Kanan kan panna kawnga vanram thlenga min hruaitu tur atan Lalpa in hmuh theih chhum leh hmuh theih mai alh min pe tawh lova tunah chuan a thlarau thianghlim kan chhungah a dah a nih chu. Hallelujah! Thlarau thianghlim a lo entir a ni. Chhun zana hruaitu maw? Chu chu Israel fate khan kha hruaitu hruaina kha pensan miah lova zui turin Lalpan a tih ang khan vawinia van Kanaan kan panna kawngah hian Thlarau Thianghlim hruai ang zela kan kal chuan vanram kan thleng ngei ngei dawn tih min lo zirtir a. Amaherawh chu an pensan a, an helsan a, an tluksan a, hruaitu hruaina an zui loh chuan harsatna an tawk zel anga tawpah chuan Kanaan ram thleng zo lovin an tluhlum dawn tih kha. Unau duh tak te u, a chiang tru. Chu chuan min lo zirtir chu Thlarau Thianghlim hruai ang zela kan kal chuan kan bo dawn lo va, vanram thlengin Thlarau Thianghlim chuan min hruai dawn a. Mahse Thlarau Thianghlim hruaia kan kal lo va, Thlarau Thianghlim kan ti lung ngai a. Nichinah kan Bible chhiarah khan Hebrai bung tum chang sarihah khan Thlarau Thianghlim an ti lung ngai a ni ti. Aw. Thlarau Thianghlim hruai ang an kal lo chuanin Kanaan ram an lut dawn lo. Nang leh kei pawh Thlarau in hruai ang zela kan kal lo chuan van ram kan thleng zo dawn lo a ni tih hi hei hian min lo zirtir a ni. Pawimawh khawp mai. Chuvangin tun hunah hian Thlarau Thianghlimin min hruai a, Tirhkoh Paula khan Thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fate an ni a tih ang khan vawiinah hianin Thlarau Thianghlim hruaiin kan awm a, Thlarau Thianghlimin helai hmunah hian min rawn kan thar leh a, vanram kan thlen loh a hlauh em avangin Thlarau Thianghlim chuan amah zui turin tunah hian min sawm leh mek a. He thlarau thianghlim hruaina hi kan lo pensan tawh pawh a ni maithei. Thenkhat chu kan lo tluksan pawh a ni maithei. Tun tum revival kal tlang hian Lalpa in he thlarau hruaina hi zui thar leh turin min sawm thar leh a ni. I lo pensan thui tawh em? I lo chauin i lo tluksan em? Thlarau thianghlim i lo ti lungngai em i thinlungah khan? Nangmah hruaitu, vanram thlenga hruaitu tur che, Thlarau Thianghlim chhinchhiahna dawngtu, zakhamna thlarau neitu ni tawh siin, Thlarau Thianghlim chu lo ti lungngaiin, i lo tluksanin, i lo helsanin, i lo pensan mek a ni thei. Zanah hian Lalpain kan pensanna leh kan helsanna leh kan inthlahdahna avang te, kan tawngtai peih lohna avang te Thlarau Thianghlim kan lo tih lungngai te kha zanah hianin insiam thar a, Inbuatsaih thar a, thlarau hruaina chu a thar a rawn zui a, rawn pen chhuak thar leh turin Lalpan Kohhran hote min sawm thar leh a ni. Kan nun theuh in enfiah ila, Thlarau Thianghlim hi kan lo ti lungngai fo em? Israel fate khan Thlarau Thianghlim kha chhum ding leh mei alh ding hruaina kha an tan a van pawimawh tehlul em tiro maw? Awle, kal zel ang. Aigupta rama atanga an chhuah khan enge an tawh hmasak ber kha kan hria em? Min chhang thei kan awm em? Enge harsatna an tawh hmasak ber? Tuipui sen an hmachhawn nghal a ni. Helai ka ngaihtuah thin a, Lalpa in Ai Kanaan ram atanga Aigupta atanga hruai chhuah te kha Kanaan ram hruai thleng tur ni si, hruai thlen kha duh bawk si chuan harsatna tawk lo zawng khan hruai thei a ni bawk sia, engati nge harsatna leh mangan rah tlak pui pui pal tlang kher a Kanaan ram hruai thlen a tum leh aw tih ka ngaihtuah thin. Unau duh tak te u, vawinia hianin Setana buai atanga kan chhuah hian harsatna leh buaina leh manganna te hi tawk miah lovin vanram hi min hruai thleng thei tho awm si a, engati nge vawinia ringtute hian harsatna leh manganna thlenna tinreng te kan tawh hi a la phal tlat si le? A chhan chu maw? Thil dang vang a ni lo, keimahni nun siam tharna tur atan kan insiam that nan leh thil tam tak kan zir chhuah a, kan experience atanga insiam thar tura min duh vang a ni Pathian hian. A chhan chu Aigupta salah khan kum zali lai an tang tawh a, zir tur an ngah lutuk thlarau lam thil kha. Keini pawh Setana bawi a tang kan nih vangin, Kan nun hi tih thianghlim a ngai a, siam tar kan ngai a, keimahnia sual bet tlat, thin thlak tur, paih thlak tur, sim tur, insiam tha tur kan ngah lutuk. Chumi a nih theihna tur chuan harsatna leh manganna hmangin Lalpa hian min lo ti thianghlim thin. Heng harsat manganna kan tawh hi Lalpa hian a phal. Kan nun tih thianghlimna atan hla siamtu chuan engtin nge sawi kha? Mihring siam that nan Khawdur a ngai a ni a ti ang khan Israel fate pawh an nun hi siam that a ni a, Lalpa an rin a, Pathian a inngah zel theihna turin Pathian rin loh theih lohna hmunah Lalpan a dah lut thin. Vawinia pawh hian keini pawh kan ni tirau maw? Helai tuipui sen kamah hianin en zir tur pawimawh tak mai kan nei a, mi chi hnih kan hmu a ni. Vawinia hianin ka ngaihtuah thin a, tuipui sen kamah an va thleng a, hma lama an en a, kawng reng reng a awm tawh lo. Tuipui kha a luang cham put mai a, ral lehlam pawh a hmuh hleih theih tawh lo a ni. Kal ngeiin a awm tawh lo, kawng dang reng reng a awm tawh lo, a ping vek a ni. Lehlamah Aigupta sipaite kha Pathianin an thinlung a rawn ti khauh leh a, Pharaoh ho kha a rawn um leh ta a. Ka ngaihtuah thin a, lehlamah kal thei tawh bawk si lo, lehlamah hmelma te an um tawh bawk si a, tuboh leh dolung inkar awm ang mai khan an buai ta a nih chu. Ringtu nun hi mak tiro maw? Pathian thu ah kan han tui a, kan han piang thar a, Setana bawi atang kan han tal chhuak a, ke kan han pen dawn a, pen ngaihna reng reng awm lo khawp hian kan hmaah hian tuipui sen luang cham put ang mai hian kal dan thiam loh leh pen ngaihna hre tawh lo hian kan tang thei a nih chu. Hma lam pen ngaihna awm tawh si lo, hnung lama hawi kir leh dawnin ngam tawh chiah si lo, hma lam pen ngaihna hre bawk si lo, sual kawnga hawi kir leh turin ai kup ta lama len leh tur khan nun hlui sual a tlu leh tur khan ngam tawh chiah si lo hian ringtu hi a tal buai thei a ni tawh lo maw? Hetah pawh an tal buai a ni. He harsatna an tawh laiah hianin ringtu chi hnih kan hmu a, nun chi hnih zir chhuah tur kan nei a, hei hi vawiinah hianin kan zir chhuah pawimawh khawpin ka hria. Mi chi hnih pakhat chu enge kan tih chuan kha tuipui sen kama buaina an tawh chiah khan engtin nge an tih? Mi thenkhat khan Israel mipuite khan Aigupta sal atanga mak taka min hruai chhuaktu khan he tuipui sen kam atang pawn min chhan chhuak leh mai ang tih kha an ngaihtuah lo reng reng. Engtin nge tih kha? Mosia hnenah khan engatinge hetah min hruai? Aigupta ramah khan thlan a awm lo mi? Helai thlalera thi tlaw mai mai tura min hruai le? Tiin harsatna an tawhah Lalpa lam hawi lovin mihring mawhpuh tur an zawng ta a ni. Nangmah vang, nangmah vang, engatinge hetah min hruai? Chutiang chu kan awm thin turu. Chhungkua mimal nunah kohhranah harsatna kan tawh ve leh a, Lalpa tiin a chang hreh lo va, nangmah vang alawm, aw amah vang hi alawm, kan kohhran upa vang alawm, kan pastor pan chutin a tia chu vang alawm. Nupa te pawhin nangmah vang, nangmah vang inti hi awl khawp mai turu. Harsatna tawh ve leh a, Lalpa lam hawina chang hre lova, tu tu te mawh vang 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 tia inmawhpuh kual hi ringtu nun ze nawi a ni. Israel fate zingah pawh khanin Lalpa lam hawi lo khanin Mosia khan an beirawn ta nih chu. Mahse chutih lai chuan Ringtu chi khat Mosia ve tung chu engtinge tih kha Lalpa lama hawi a ni. Harsatna kan tawh ve leh a, kan tih hmasak ber tur chu Lalpa lam hawi hi a ni. Pawimawh lutuk. Tichuanin Lalpa hnenah chuan tawngtai ta, Lalpa tia tawngtai khan Pathian chuan a rawn chhang ta, Mosi engatinge tun hunah min auh? Mipuite kha kal tir rawh, i kutah khan enge awm? Tiang, i tiang kha tuipui sen chungah khan lek ta che an tia. A ropui ka ti helai hi. Tah chuan Mosia chuanin, Lalpa, ente hetiang ringawt heta han lek chu enge tangkai ang le? Mihring rinna atang chuan ti mai awl dawn tiro maw? Mahse Lalpa thu a nih avangin Mosia chuan thu awi tak mai chuan tuipui sen chungah chuan a tiang chuan lek ta le. Khawchhak atangin thli rawn tleh ta. Tah chuan tuipui sen chu rawn chhem. Tichuan tuipui sen chu a vial hlawm tawp tawp a, a ding ta luah mai in then ta phuk mai a, a karah chuanin kawngpui mam nalh lutuk tak mai international highway Pathianin siam a nih chu a van ropui em. Unau duh tak te u! Harsatna kan tawh a, manganna kan tawh a, kan hmaah hian maw a dai dai kai rual lo tur harsatna te rawn thleng thin. Kan fanau te vanga harsatna te, kan pasal te vanga harsatna te, a chang chuan kan beidawng rum rum thin. A keimah vang a ni, a mah vang a ni kan ti thin. Mahse chutiang a tih ai chuan Lalpa min pui rawh kan ti kan tawngtai chuan Lalpa hian thil ni thei lo pawh a nih tir thei. Hallelujah. Hei a pawimawh ania, beidawng suh. Pathian hi a chet chuan maw thil ni thei lo a nih tir a nih chu. Kawng awm lohna bulah Lalpa chuan kawng a siam a. Lalpa zawn leh sawi dan chuan mihring ngaih a kan kawng zawng zawng a tawp vekna hmunah pawh Lalpa chuan kawng sang khat a la nei a ni a ti. A va han ropui em! Helaia tuipui sen kan hian baptisma a lo entir a. Setana buai atang kan chu kan pian thar veleh nge kan tih hmasak ber kha baptisma kan chang a ni. Ru. Aigupta buai atanga an chhuah veleh khan tuipui sen an kan khan baptisma a lo entir a ni. Chu veleh chuanin tuipui sen kamah chuan hlim em emin an lam ta a. Miriami chuan khuang te la a zai ta a nih kha. An hlim khawp mai. Mahse, an han kal tan leh dek dek a, an tluang pur tawh dawn emaw tih nak a laiin han tluang lo khawp mai ti ru, eng nge an thlel leh kha? Tui kha Mara hmun an thleng ta. Mara chuan tui lo khat a tlat mai. Nau chhiatna ni maw? An in thei lo. Chu veleh chuan an phun nawi leh ta. Tuipui sen kama khuang te nena lam ho a kha. Tuipui sen pawh Lalpan min ti chah sak thei kha mawle. He tui kha pawh Lalpan a ti tui leh mai ang tiin a chang hre ta chuang lo chuan Mosi enga tinge tui in tur awm lohna hmunah min hruai leh tiin an phun leh nih chu. Helai ka ngaihtuah thin a, vawiinah khan ka testimony ka sawi a, kan sawi duh chu vanram kan panna kawngah hian kan kawng zawh hi a thlum vek lo tih hi ka sawi duh a ni. Pathian thu tak khan an zawm a, khan an nunpui tak tak dawn chuan maw khawvel mite hian min hmusit a, a min ti a, mi mawl min ti tlat. Vawiina ka sawi ang khanin min han rel a, min han sawi chhe tak tak mai chu a kha a ni maw? Kan nun hian a thlum ringawt hi a tawk dawn lo. Amaherawh chu helaiah hian entawn tur ropui tak mai zir tur kan nei a. Lalpa hnenah Mosia chuan tawngtai leh ta a nih chu. Tah chuan Pathian khan eng nge rawn ti kha? Mosi thingtang pakhat la la ti. Chu thingtang chu tuiah khan vawm lut la tichuan tui chu a lo tui mai ang a ti. Tah chuan Mosia chuan thingtang pakhat chu la tuiah chuan an vawm lut ta tichuan tui kha chu thlum takin a lo tui leh ta tih kan hmu a ni. A van mak em. Vawilah hian kan Kristian nun kawng zawh hi maw A hlum ringawt kan tawk lo, kha tak tak kan thinlung ina tawrhhleuh a ti em em, tawngkam kha, mitmeng kha, sawichhiatna kha tak tak kan tawk a ni. Mahse Mona duh tak teu, kha kha a lo tih tuina hi kan nei tlat mai ni chu ringtute chuan. Chu chu engmaw? Keimahniah hian Pathian Thlarau Thianghlim a cheng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. He keimahnia Lalpa Thlarau Thianghlim cheng a hi kha kan thil tawn kha tak tak lo ti thlum a, lo dawngsawng thiam tur Lalpa min pek a ni a. Khami hmang khan maw lo ti tui zel a, lo dawngsawng a, Thil kha lo her rem zel thei tur khan Lalpan a mite hi min chen chilh a. Keini chu kan thil tawn kha tak mai a kha keimahnia thlarau thianghlim awm thlum tak hmang khan kan lo dawngsawng ta thin lo va, keimahnia kha ve tho kan tisa na khan kan lo dawngsawng a, kan thil tawn lah kha keimahnia kan lo dawnsawnna lah kha a kha leh a kha kha in plus khan a kha ta lutuk thin a. Ro maw? Nu pakhatin min an sawi sel a. Aw, a van khawngaih thla awm Lalpa hian kan tawngtai sak nge. Nia, kei chu misual ka nia, ka tling lo alawm, min ngaidam rawh ti ta lo kha. Nang pawh i ngei nih bik. Ti chuan a tek sawk mai turu. A kha leh a kha kha kan belh bawm ta thin a, vawinia hian kan nuna kan tawn thil kha tak tak hi maw lo ti kha zual tuin Lalpan min ti lova, kan nuna thlarau thianghlim a tih tuina leh a tih thlumna nun hmang khan lo dawng sawng a, lo ti thlum zel turin Lalpan min duh zawk a nih chu. A pawimawh khawp mai. Awle, zir tur pawimawh tak mai kan nei leh a, thlaler an kal thuk zel an kal thuk zel a, tah chuanin ei tur an nei ta lo, ei tur an nei ta lo. Helai ei tur an nei lohna hmunah hianin Lalpa in zirtirna pawimawh deuh deuh mai pahnih a pe a. Pakhatna ah chuanin eng nge a pek? Ei tur an neih loh veleh khan Pathianin mana a surtir dawn a ni. Mana chu chhang a ni, chaw a ni. Chu mana chu engtik hunah nge a tla ang a tih kha? Tlaiah nge? Chhunah? Zingah? Zingin thaw veleh ni chhuah hmain mana chu in va chhar thin ang a. Tichuan, ni khat atan ni khat zel in chhar ang, a tuk atan chhar khawm awi a ni lo. Nitin an ei khawp zel khan an chhar ang. Chu chu engtik hun a chhar tur maw? Zingah. Vawinia hian a pawimawh ka ti khawp mai. Thlarau lam chaw hi maw? Engtik hun a chhar nge tha ber kan tih chuan maw? Zingah. Pathian mite hi an tho tlai ngai vak lo maw? En nula te kha kha Darian vel an la vumum la mumum thu rem. Davida chuan maw Lalpa ka tawngtaina hi zing taka i lo hre thin anga. Pathian mi Bible a mite en mah rawh u. Lal Isua Krista pawh chu zing taka khawvar hmain a tho va, thlalira kal a, a tawngtai thin a ti. Pathian chibai kan buk a thlarau lam mana kan chharna tana hun tha ber engtik hunah a tawng engtik hunah pawh a tawngtai theih tho. Mahse maw zing hi a lo entir chu zana kan mu a ti ro maw? Kan mu hi lat mi thiang derin kan han tho a kan mi kan han min kan han harh pawp a kan harh tho hianin a hmasa ber kan nun atana Pawimawh ber chu Lalpa a nia. Chuvangin thil dang pawimawh kan tih zawh, kan pawimawh zawng zawng kan tih hnua Lalpa biak chauh ni lovin kan thawh ve leh a, kan ngaih pawimawh ber tur chu zingah Lalpa hmaa thing thit a, personal devotion, Urhsun taka kan duhna te, kan nun te, kan ngaihtuahna te, kan thinlung maw Pathian hmaah kan in open anga, kan rilru zawng zawng kan puang chhuak anga, hani tawngtai ang khan kan thinlung zawng zawngin Pathian hnenah kan tawngtai chuan kan tawngtaina hi maw Lalpa hian a lal thutthleng atang khian a hria a, a hun takah a rawn ti hlawhtling thin a ni. Hei pawimawh ka ti khawp mai. Hei zing tawngtai te hi kan beih nasa ta ngai nia aw tunlai hunah hian hun tawp a ni tawh mahni zana kan sawi kha hun nunung kan cheng tawh a nasa taka tawngtai a thingthi a biak inah te kal a tawngtai a fianrial a tawngtai a Pathian buan a theihpa tawp a Bible zir a inbuatsaih a hun tawh a ni. A hming mai mai a kohhran member nih hun tawh lo. Dan lak a ngai kan hmelma pa hi maw darkar 24 a muhil ve lo a inthlah dah ve lo. Keini Pathian kohhran inti leh thutak kohhran inti kan inthlah dah em em mai a ti ru maw. Kohhran program anga kan kal pet pet thei chuan kan duh tawk ringawt a. Keimahni a Pathian zu pawh tumna tak tak, Pathian aw zu hre khawp leh tawngtai zu edik khawp a, Bible chhiar ngawlh zu vei khawp a, tawngtai ngawlh zu vei khawp a, tawngtai nuam tihna zu pawh pha khawp a, zu temna tak tak nunah hian kan luah ngai. Tuna kan awm dan ang mai mai hi chuan maw unau duh tak teh u, miten kan nunah Krista hmel an hmu tak tak lo. Tuna kan awm dan mai ang ringawt hi chu maw. Kohhran dang, mi dangte awm dan nen a inang reng. Enge kan danglam vak na? Sabbath ni ah kan inkhawm a, chu zawng chu ni mai. Adventist khawt kha then ka ta phei chuan maw danglam ka nei miah lo. Kuhva nei a ei ve thei zel, mei zu ve thei zel. Sabbath ni ah inkhawm zawh ve leh a thawm hnathawh thawmhnaw ha bawng tuthlawh pua chem tum pua ram hnuai a chhuak ve leh thei mai. Chuvangin unau duh tak teh u, helai kan zir atana pawimawh em em mai chu mana kha zing taka an chhar thin ang hian vawiin ah hianin Lalpa hi zing taka i au thin ang u tih hi ka sawm duh cheu a ni. Tin, hemi huna an zir a zirtir leh pakhat chu enge kan tih chuan ni ruk chhungin in chhar thin ang a. Nge tih kha? A ni sarih ni erawh chuan a tla lovang. Lalpan chawlhni a ka a pek cheu hi hret a cheu mawle. Chuvangin ni ruk niin ni hnih tla tur tawk tur chhang a pe cheu a nih hi. Mitin mahni hmun thevah awm hle hle mai rawh u. Ni sarih ni chuan tumah an awmna hmun ata chhuak ho suh se. Sabbath ni a rawn serh a rawn sawi leh ta. Engvang nge helai hian Sabbath ni chu Lalpan a rawn hrilh thar leh kan tih chuan Aigupta ramah khan kum zali lai an tang a, an serh thei lo alawm, sal ni chungin Sabbath an serh thei lo, an thu thun awm thei lo. Tah chuan sal atanga hruai chhuah ve leh khan Lalpa ina a rawn zirtir leh hmasak ber chu chawlhni inserh tur a ni tih hi ni. Awle, keini Seventh Day Adventist tan chuan chawlhni dik chu eng ni nge tih hi kan hai lo, kan hre vek. Mahse, vawinia hian kan inzirtir thar leh ngai chu eng nge tih chuan eng ni hi nge chawlhni dik tih chungchangah inzirtir kan ngai tawh lo va, kan inzirtir thar leh ngai chu engtia serh tur nge tih hi kan inzirtir thar ngai. Sabbath nia khawvel lam ti tih sawi mai mai te ru. Sabbath nia kan hnathawh tur leh kan sum hmuhna tur ti tih ho a sawi te a ni lo leh Sabbath nia Khawvel thil ngaihtuah te, Sabbath ni kan serh dan hi kan in enfiah nasat a pawimawh hle in ka hria. Mi tam tak chu Sabbath nia tih loh tur pawisana nei miah lo. Amaherawhchu chu Pathian hi khawngaihna khat a nih avangin emergency thil chu Lalpan min hrethiam. Entir nan damlohna emergency a damlohna Damdawi in luh hrut ngai, damdawi loh theih lova lei ngai. Khatiang emergency thil chu kan Pathian hi mi kher khiap lutuk a ni lo. Hmangaihna leh khawngaihna a khat a ni. Mi hriatthiamna nei tak Pathian a ni. Thinnel tak, zaidam tak a ni. A ni thianghlim ah chuan amah nena hlim taka chibai kan buk a Pathian hma kan kuhna tur ni a ni. Vawiinah hian Sabbath ni hi maw unau duh tak teu kan ngaih pawimawh thar leh a ngai hle in ka hria. Awle, a tawi zawngin sawi lah rei dawn lutuk a. Tui in tur an tlak chhapna hmunah khan Lalpa in Mosia hnenah khan in hma zawnah sawn lungpui a awm a. Chutah chuanin ka lo tlawm ang a, chu lungpui hnenah chuanin rawn vual a, tichuan tui a lo chhuak mai ang. He lungpui hian a entir chu enge ka ti chuan amah anmahni zuitu thlarau lam lungpui a mi kha an in theuh si a, chu lungpui chu Krista a ni. A van pawimawh em? He vanram kan panna kawngah hianin a chang chuan kan nun a tui hal thin tiro maw? He kan nun tui halna hi khawvel thila in tur zawng a tlan tur a ni lova, kan in tur tak tui nung lui chu Krista a ni a, Krista a tui nung lui hi in thin turin Lalpan min duh a ni. Tin, pakhat leh an kal a thlaler an kal thawk zel a, tah chuanin Amalek ho khanin an lo chang a, an lo bei thut mai a ni. Amalek-a thlah te ho khanin anni Israel fate kha kum zali veng vawng ral do ngai tawh lo, a puia panga chiapa lapa tara zurin Kel nen, Beram nen, Rannung nen, Aigupta atanga rawn chhuak chhangchhe bawr khaia Kanaan ram rawn pan a nih avang khanin. Khatiang ang indo ngai tawh lo leh ralthuam pawh nei lo Amalek ho in an lo bei thut mai kha Lalpa thin a rim a ni. A hnuah Lal Saul hnenah pawh Amalek ho chu that vek rawh a ti kha maw. Helaiah hian zir tur pawimawh deuh mai kan nei a, tah chuan Joshua kha hetah hian sipai Commander in Chief ah changa Joshua kha. Tah chuan Joshua ho chuan Israel te chuan an bei ta a. Tah chuanin Mosia leh Arona leh Hura chu tlang chhip an lawn a nih chu. Aw. Tlang chhip an lawn a, tah chuanin Mosia khan a ban a phar a, Lalpa rin a tawngtai a ni. Khatia Mosia tawngtai a ban a phar khan Joshua leh sipai te chuan Amalek ho kha an nawr duai duai, nawr duai duai a, an an nawr tawm thin a. Mahse, Mosia ban kha a lo kham thin a ti hian a lo uai thla, a lo uai thla ti khan khatia uai thlak ve leh khan Amalek ho khan an rawn nawr leh duai duai ti khan hnung tawlh leh dul dul a. Mosia kha an char tha leh a, tah chuan an nawr leh a, mahse ban kha kham leh thin a, an rawn nawr leh leh thin. A tawpah chuanin Arona leh Hura khan Mosia ban kha an dawm an dawm sak ta tla that thei tawh lo tur khan. Tichuan lungpui chungah an thut tir a, ban kha phar ta reng mai a. Tichuan Joshua leh a sipaite chuan Amalek hote chu an tudawl ta a ni a ti. Helai hian zir tur kan nei. Van kanan kan panna kawngah hian maw hmelma nen kan in to reng a ni. Maw? Chulaiah chuan kan hnehna kan ralthuam pawimawh ber mai chu hetah hianin maw tawngtaina a ni a tih kha pakhatna ka sawi duh a. A pahnihnaah chuan maw helaiah hian Mosia khan ban a phar tih awmzia kha a ropui em em mai a. Sam ziak inchhiar chuan Aw Lalpa, i lamah ka ban ka rawn phar a, a tam lutuk ban phar tih hi enge awmzia? Han ngaihtuah chin teh u, ban phar tih hi enge awmzia? Ral ramah te khan intawk thut a, emaw police te leh sipai ralthuam keng ten silai min tin a, hands up min tih chuan engtin nge kan tih? Kan ban kan phar a ni. Chu ban phar chuan enge a entir le? Ka tlawm, ka in surrender. Ina ni. Awmzia chu kan hnena he van kanan kan panna kawnga ral in kan inbeihna a, kan hnena kan ral thuam chha ber chu kum fu nena lo bei lam a ni lova, Lalpa hma in surrender a tlawm hi a ni zawk. Hallelujah. Kan tlawm a Lalpa kan chet tir zel kha hnehna chu a ni. Tlawm Lalpa hma in surrender hi a ni. Inpumpek hi a ni hnehna chu. Tin helaiah hian in zir tur kan nei leh a, Moab phai an thleng tak an ram an hnaih tawh khawp mai. Helaiah hianin Balaama kha Balaka khan a rawn ruai ta a, maw? Hei hi Adventist te kan tlukna tur a ni. Khawvel vanram kan thlen dawn hnaih tak tak a kan tlukna a ni. Tunah pawh hian a ni mek a, a la ni zel dawn. Chumi laka inveng turin Lalpan vawinia a bik takin nu leh pa ni tawh te chu a liam tawh, siam that thei a ni tawh lo. Mahse theihtawpa kan chan erawh chu a ngai. A bik takin thalai te ka sawi duh. Tuna nupui pasal a nei lo te kha kan fuih duh cheu a. Hei hi vanram kan thlen dawn hnaih tak tak a, Adventist te kan tlukna leh kan bona a ni. Setana hmanrua a ni. Tah chuanin Balaama khan an chhiat loh thei lova mal a sawm zel a. Marawh chu Moab ho te khan Israel Kanaan ram pana rawn kal te kha engtin nge lo tih kha an hmeichhia te khan an mipa te kha an lo ngaizawng a. An mipa te khan Israel hmeichhia te kha an lo ngaizawng a. Tah chuanin an lo innei ta. Hmeichhia mipa te te kha an lo hmang a, an lo ei dun ta, milem biakna sualah leh an lo hlu a ti khan ai ka Moab mite Pathian kha an biakpui ta. Tah chuan enge rawn thleng kha? Pathian thin a ur ta. Tah chuan mi 10,000 leh 4,000 he milem mite nena in inchiah piahna avang khan an hluhlum a ni. Tunah hianin kan Adventist thalai te, kan nula te, Moab mi milem bia te nena inchiah piahna sualah hian tunah hian mi tam tak Setana hruai bo mek a ni. Vawilia nu leh pa ni tawh, lo ti fuh tawh lo kan nih chuan siam that thei ni tawh lo. Mahse, kan nihna dinhmun ang ang atangin. Pathian kan au a, kan tawngtai a, kan tih chuan Pathian chuanin min la khai chhuak leh thei tho, kan beidawng tur ni lo. Amaherawh chu vawiin ka sawi duh chu tunah kan tha lai kan nula te kha aw in hmel tha lawm sia kha ei kan tlangval te pathum pawh in hmel tha sia Moab nula in ngaizawng nge Moab tlangval maw Pathian dan bawhchhia Khatiang kha in ti vaih chuanin unau duh tak teu inrinna a nghet viau a nih loh phei chuan in bo dawn. A hlauhawm a nia aw. Chuvangin hei hi Setanan tunah hianin vanram thleng tep tawh te kan nia tunah hian maw? Setana hianin Vanrama lut tur te hi a tih boral theihna tur atana a hmanrua hi maw a chik kimin a hmang a, chung zinga a hlawhtlinpui em em mai chu he inneih pawlna hi a ni. Awle, a tawpna Kadesh Barnea an thleng ta. Helaiah hianin tluksanna a thleng ta a nih chu. Kan hma lawkah vanram an thleng tep tawh helai Kadesh Barnea hi Moab an pel tawh a, Jordan kam an thleng tawh a nih chu maw? Jordan kam atang chuan Kanaan ram kha an va thlir thei tawh a ni. Mosia pawh Pisgah tlang chhipah Lalpan a hruai chho va, chu chu tuna Kadesh Barnea an tih hi a ni a. Chutah chuan Kanaan ram kha chhim leh chhak, hmar chhak leh thlang a thlir tir a, Kanaan ram an hmu thei tawh. Jordan lui chiah in a dang tawh tihna a nih chu. Kanaan ram an lut tep tawh. Chumi huna thil thleng chu ni ta ni chu. Chu chu eng nge hei hian lo entir kan tih chuan keini pawh tunah hianin van Kanaan lut tur hian Jordan in min dang chauh tawh a ni. True. Khawvel a tawp tep tawh, vanram hi kan lut tep tawh tunah hian Jordan lui kamah kan ding ve ran tawh ang a ni. Chutah chuan eng nge lo thleng dawn ka tih chuanin tluksanna a thleng dawn. Tunah hianin Adventist Pathian Kohhran zingah hianin tluksanna nasa tak a thleng leh dawn. Helaia an tluksan chhan chu engvang maw? Kanaan ramah enthlain an kal a. Tah chuan an ro let leh khan mi pahnih Joshua leh Caleb-a chuan Sawrama mite saw kan chaw tur ni mai, Lalpa chu kan hel lo pawh chuanin kan nei vek ang an ti a. Mahse mi sawmte chuan E keini bei chin ni lo. Sawtah chuan lut mai la kan thi vek ang an ti a. Aigupta ramah i let ang u. Hotu insiam ila. Aikupta ram ei let ang u. Ka ngaihtuah ta Pathian rilru nat dan tur zia chu in ngaihtuah ngai em? Kha leh chen a rawn hruai tawh tiru thlaler kawng thui tak a rawn kal tawh a, Kanaan ram Jordan lui kam tak tak an thleng tawh a, kai lut mai tawh tur an nih lai khan an ngam lo va, Lalpan min nehsak anga ram kan la ang ti tur an nih lai khan an ngam lo va. Mi sawmte report khan ai Israel mipui zawng zawng te rinna chu a ti duap ta vek mai ni chu maw. Helai pawimawh em em mai chu tawngkam te pawimawh zia chu an tawngkam khan mipui sang tam tak te rinna kha a ti khawlo vek a ni. Tah chuan hotu in siam ila, Aikultara let leh mai ang u khai, a ti ta. Lalpa thin a rim lutuk a, Joshua hnenah chuan, Joshua, eh Mosia hnenah chuan, Mosi, heng mipuite hi tumah Aikultara eh Kanaan ram an lut lovang, an ti ta hmiah mai chu. Hruai kir leh la, thlaler lamah an tluk hlum fai vek hma lo chu thlalerah vak vai rawh se ti ta. Kanaan ram ramri dep tak tak Jordan lui kam an awm tawh lai khan an rin lo a an tluksan avangin a hruai kir leh ta thlalerah kum 38 an vah pui tak tak mai a, an tlu hlum fai vek. Aigupta ram atanga chhuak kum 20 hnuai lam leh thlalera piang zawng Joshua leh Caleb-a chauh Kanaan ram an lut ta a ni. Unau duh tak te u he vanram kan thlen dawn tep a, mi tam tak te tlukna tur Pathian an phatsan a, an rin lohna tur a lo thleng dawn, chu chu kan hma lawkah hianin dan bawhchhiatna Sunday law kan ti kha lo chhuak dawn ni. He Aigupta rama an luh dawn eh Kanaan rama an luh dawn tep a, an tluksanna mi tam tak tluk hlumna hi kan hma hian lo thleng ve dawn a ni. Chutah chuan kan zir tur pawimawh em em mai chu. Engvang nge an tluk kan tih chuan an rinna kha an sawh nghet lo va, Pathianah rinna an nghat lo avang khan an tlu a ni. Vawinia hian kan hma lawka harsatna leh buaina kan tawh hunah mi tam tak tlu tur an awm a, chung mite chu tute nge rinna nghet lo, inbuatsaih lo an ni dawn a ni. He rinhlelhna leh tluksanna laka ringlel ve lova ding khaw chhuak te chauh van kanan an lut dawn. Thih thleng a rinawm. A tawp thleng a tuar peih. Chu chu ni unau duh tak te u pawimawh em em chu. Lalpa chungah hel lo phawt mai ula, chu mi rama mite chu hlau bawk hek su a ti. Hebrai bungtum chang sarihah khanin Thlarau Thianghlim sawi ang khan vawiin hian a aw inhriat chuan thlalera thlenna nia an ti vui lai ang khan in thinlung ti kho suh u. Aw Pathian hmai ngaitlawm ila kan thinlung hi i ti kho lo ang u. Thlarau Thianghlim hruai turin rinna nen Lal Isua hnung zui ila tluksanna la kan tluk ve lohna turin rinawm takin Krista hnung i zui tlat ang u tih hi ka sawm duh cheu a ni. Tunah hian vanram kan thleng tep tawh a, van Kanaan panin kan kal mek a ni. Thlemna thlipui a zing a, harsatna te min nuai vel a ni tiro maw? Mahse, min hruaitu mei a ding leh chhum ding, Thlarau Thianghlim kan thinlunga min hriattirtu, min kaihruaitu hi phatsan lo ila, tluksan lo ila, a mi hruai ang zel a kan kal a nih phawt chuan vanram hi kan thleng ngei ngei dawn a ni. Vanram thleng zo lova a kar laklawh a tluksan a tlu boral kan nih lohna turin ho kan rinna hi i sawk nghet ang u khai. Nasa takin mana i chhar ang u. Zingah mana i chhar thin ang u. Sabbath ni uluk takin i serh thin ang u. Lungpui ata tuinung lui i in thin ang u. Bible i chhiar ang u khai. I tawngtai ang u khai. Thlemna harsatna chi hrang hrang, thlaler harsatna chi hrang hrang kan pal chhan, kan pal chho mek a nih hi tun hun hi. I hnung tawl lovang u. Huaisen takin hma lam i pan zel ang u tih hi Pathian hming ka sawm duh cheu a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se.